ta, hmutute sawi dan chuanin tipper te chi tip sawm bawr velin a chhilh anga sawi a ni a. Tichuanin tihian helai hi Phunchawng Melruk a ni. Kan hriat thiam theih dan tur chuan khilai Zothan Auto Works atangin a kawi khat kawi hnih kawi thumna kawng thlang lama awm a ni tih kha kan lo report thar ni se. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te a hmasa in inzavaiin Mister Jin leh Voltas Malsawm House hmingin chibai tha ber mi kan lo buk thar leh vek a chu. Vawiin hi niriat thla thum 2024 kar tawp zir tawp ni tlai lam a ni a, tunah hian Aizawl Phunchawng mel ruk ah kan awm mek a ni. Vawiin chhun khan vanduai thlak maiin helai in ban khur laihna hmunah tlangval pakhat chu ban khur an laihna chung lampang atangin leivungin a rawn chhilh palh a. Tichuan nunna te hial a chan ni a sawi nia hriat a ni a, chumi chungchang chu a helaiah mit ngeia a mit kan tih a ruang ti tawh mai ang, ruang tuam hlawmtu te, a mita hmutu te hnen atangin thu leh hla chiang zawk ngaihthlak hona te kan nei dawn a ni. Pu Teu hmasain chibai u le. Chibai le. Aw, anni kan pu te hi yma lampang hruaitu te leh tin he leiminna hmun ti mai ang, leiminna hmun a boral ta chhung te thenawm hnaivai awm te an ni nghal bawk a ni. Tichuanin anni hnen atang hianin helai thil thleng hi ngaihthlakna kan nei dawn a ni. A hmasain kan zawhna hmasa berah chuan helaia ban khur laih hi a bul thut deuh hlek atangin kan lo zawt teh ang cheu. He in hi engtik hun lai atanga sak tan nge a nih? Helai in hmun chungchang hrim hrim hi in hriat theih chin kha a ni mai, in hriat dan. Umm nia hei kei hi hemi chhiat tawka Laltlanmawi a chhiat tawh chungchanga an kawm chhak pa ka nia ka hming hi Vel pek hlu a a ni a nia hei Pu Zama te hi hei thla thum tha zet zawt chu. Ih an in sakah hian an buai an che vel chho tawh mek a ni hei kan hmuh ang hian a chhawng engzahna nge ni ta tur hi tiang vel hi a chhawng thumna tur vel a ni ta a a chhawng thumna tur hi ni e hei tunah a ban kua an han lai mek a ni a nizan te pawh khan ih hemi Phunchawng branch ktp section te an laih tir a fit ruk an lai tawh a ih amaherawhchu chu tih rual chuan an la duh. Tawk lo deuh hlek avang khan tukinah he zing lamah khan fit hnih an laih bel leh a, chu pawh chu a pa khan a la duh tawk chiah lo aniang fit ku a ni se a ti a, chumi an han lai leh a kha tichuan kan keimahni tak hi chuan kan zuk hmuhpui chiah lo nain mi sawi kan hriat chhawn ve leh tho a nia, pute te leh midang. Hnathawk kha an awm tho a, a pute nen hian a chhungah hian khawl te nen chuan an lut a an thawk a ni. Chutih rual chuan an thawh lai khan warning pawh hi a pe em em lo a ni. Hei a mak ve na leh an ai kaih riau na nia lang chu hetiang angah te chuan warning hi mihring accident turah thihna em an thleng turah hian chuan warning hi pe thin tlangpui a ni a, kan han zawhna chuan. Warning hi a pe em em lo niin an sawi a, ih a taka kan zuk hmuh chiah loh vangin an sawi sawi chhawn kha a ni mai a, ih a pu nena chhunga an awm kha lungte chu rawn tla an ti, chuan lungte rawn tla kha a pu chu a chhuak mai ni tur a ni a, mahse ani kha ih la chhuak ve lo khan khatia warning pe lem lo a kha chu a chhuak. Ve lo leh hemi hi hei a zau ang reng khawp mai a chuvang chuan a pu a chhuak rei lo te khan a rawn tla huk a nih ber awm chu zuk hmuh pui chiah kha kan awm chuang lo na chungin chung vel chu. a ni. A nih chuan he thil thlen hun lai hi sawi theih te awm em? Dar engzah bawr vela thil thleng nge? A thlen huna hi dar 12 tia tlang than dan chu nih rualin a kan rin dan takah chuan 12 leh mi 44 nga inkar vel a nih ka ring. Aw 24 nga inkar maw? A nih chuanin a ruanga ti tawh mai la chu a hming kha in lo sawi tawh tho na chungin khawngaih min lo sawi sak dawn a ni. Laltlanmawia kum 24 a pa Lalthanzama a ni e. A nih chuanin Tlana tlangval Tlana hi eh tlangval Tlana kan tem aw unau in zan nge an nih anmahni hi. Unau pali mipa pahnih leh hmeichhia pahnih an nia. An unau mipa unau a lian zawk te pahnih hi an nia. Tuna mi hi upa zawk tawh. Upa ber. Aw upa ber a ni e. Aw tichuan a nu leh pa u leh nau te an la dam kim em? Aw kim e. Aw. An la dam kim e. A nih chuanin hemi kan pu hi ruang tuam hlawm tu te zing ami a niin kan hria a. Ruang lak chhuah te hi eng angin e a hau tak em tih lai vel te sawi. Awm i tih chin kha min lo hrilh dawn em niang khaw mai in? Aw nie, a ruang hi leivung a tam em avang hian leivung kan han paih hmasa, ban khur te kan han hai a, tin a ban khur zawn kan hriat chinah kha chuan darkar chanve kha a pel dawr mai a, na kan ti khawp mai a, uaime te inpun khawmin tlawmngai te, thianawm khawveng bakah tlawmngai te, uaime member bakah. Aizawl lam atang pawn mi engemaw zat in min rawn pui ta a ni. Chulaiah chuan a ban khur kan han hriat chinah kha chuan theihpa tawp kan han chhuah a, amaherawh chu a ruang kan lak chhuah kha chuan darkar khat vel bawr kha chu a niin ka hria a, kan lo chhinchhiah kher lo va. Chu chu kan dinhmun chu a nia, a ruang kan han la chhuak a, mihring lamah beisei awm em tia kan en biak pawh khan a darkar te lo rei ve tawh a, i mihring lamah beisei kan awm lo zia chu hei kan inhre chiangin a rinawm a, hetiang dinhmun hi kan ni tawp mai a ni han ti ila tawngkam mawi lo ni lo sela i a fuh ber awmin ka hria a. Tichuan a ruang a ruang ka tih sorry enlo leivung chhilh tu a hi ahh i hriat theih chinah hemi ahh pick up tip khat tip hnih tip thum khatiang zawng khan a leivung tam zawnga kha a chhilh tu a hi aw. A leivunga hi a ban khur chinah hian i LPK tip hnih vel a nih kan ring a, amaherawh chu a chunga lam atanga rawn tla thla hi a tam em avangin a ban khur kan hmuh kha chuan han a tip zawng hi chuan ni i a tip a teh kan nih loh vang sawi sual te pawh a awm thei tho a, tip sawm vel hi chu a ni lo ang maw aw ka ti a, chutiang vel chu kan dinhmun chu a ni. LPK Trip sawm vel. Trip sawm vel a chhilh tih na maw? A van. Khi lai kawng kawngpui atanga rawn tla thla khi ni ta maw? Ti hian a cham thla put ta kha a nia. Helai englo atang hi tian a tlang thla ta a. A ban kaw zawn taka hi ni a ni chuan a sawi ang khanin kan hmu fuh mai thei lo tia rawn cham thla put kha a ni si a. A pa lah kha a mang ang tawh si. E khai. Hetiang em em a thuk turah hian kei mami mala tak phei chuan ka lo la ngai lo a, a pa khanin e bawihte bawihte tang fan fan rawh aw, lo la tang fan fan rawn teh ti khan a theih pa tawp kan chhuah a, enge a nun kha kan chhan hman loh kha ka ring lo a marawh chu lo thuk ve em em a hei a kawt chinah phei chuan ih a zim tawh se maw chet kha chet lak kha harsa tawh si a. Nia, minute 75 vel ang a kan in lak chhuah mai ka rin a khan a ni ta lo a, darkar kha vei tak chiah khan chuan ni e, mihring kan lo thahnem bawk tawh nen khan a beisei awm kha keimah pawh khan a awm ta lo reng bawk a, chuan darkar khat chuang fe kha kan han in bei tlang a ni thalai ho te nen. Aw e, truck tipper. Tip sawm ang velin a chhilh chuan a ban khur laihna awm zawn zawn bawr vel pawh hriat a har dawn a Aw nih hriat chu. a har tih hian a rawn cham thla put tawh bawk si a. Ka avang khan i hmanhmawh tawk khan mihring kan lo hnih thum ve leh tawh bawk nen khan maw kan in hai char char a. A ban kaw zawna pawh kha a hriat hleih theih lo nia a hun lai tak kha chuan. Ani chuan engtin nge he thil thleng hi hetiang tawhsualna tawk an awm tih hi inhriat tan tirh dan? Helai hi ni e, khulaiah khuan in ka sa a. I chulaiah chuan kan mistiri ho ten e kha in thian awmah lei min a awm a nia, i ban khur lai te khan awmin kan hre sia han ngaihven teh min ti avang ka tlan chho nghal a. A tuamah hmuh tur an awm si lo va, chulaiah chuan i a nu chauh ka hmu ta a nih chu. A nu khan e ka fapa min chhan sak rawh u, thianawm teuh ka fapa min chhan sak rawh u tiin a au lawm lawm a. Chulaiah chuan a khawi lai zawn nge kan tih khan helai zawn hi an tih avangin a ban khur i kan hmuh theihna tur khan darkar chan ve dawn leivung kha chhah em avangin leivung kha kan paih ta a ni a, amaherawh chu ah heti hian a zawn kan hriat loh avangin a ban atanga i eng emaw lo hre chiang chu ni ila i hemi zawn hi a ni ang a han tih theih pawh a ni a mahse a nu ber hamhaih khan hemi zawnah hian a tih avangin ama i i tawngkam mawi lo ni lo sela a chet sualna zawn hetiang dinhmun kan dinna zawn taka hi i darkar chanve velin kan han hai a chumi a nih rualin i veng chhung mipuite leh I motor rawn tlan thla te mi tlawm ngai te nen kan han theh tak ah chuan a ban zawn a ni lo e tih kan hriat chin ah khan i leivung engmaw zat kha theh thla leh in hma kan han la a nia amaherawh chu hun a lo duh rei ve tawh si a mihring ka in chan ta lo ber chu a ni mai a. Aw a nih chuanin in han hmuh hlim chuan amah chu engtin nge a lo awm hei a lo awm dan Taka kha a zang thalin nge a sei si zawng lo tlu nge? A bungbu ti ila i tawngkam mawi lo ni lo sela, i a ban khur lai lai tak kha a rawn chhilh berin a hriat a, a bungbu zawng hian leivung aw a lo bawh bet, leivung a lo bawh bet a, chutah a zak ten a kha lam kha chu i eng emaw chinah mipui te tan ngaihthlak nuam lo te pawh a ni thei a, a leivung a lo bawh bet a, lo kuah bet han tih mai ila tawngkam mawi lo ni lovin i a tawi fel fai zawkin han inchhang ta ila ama phawsi anga thil kan han ruahman a nih chuan ei a ngaithlatute tan thil hrehawm te pawh a lo ni mai thei a, chuvang chuan leivung hi a lo bawh bet. a ni. I han ti ila chiang zawk ang a. Awle, a nih chuan zawhna dang pakhat leh ama taksa ah te hliam hnu hma te hmuh tur awm hmuh tur te awm em? Ama taksa ah hian hliam hmuh tur em em kha chu kan han hmu lo va, amaherawh chu a tukkhum lam nghawngah hian bawk a awm a, tin I leivungin a nek nasa khawp mai a taksa pawh i eng emaw chinah chuan i en hrehawmna lai chu awm mah se aa helai hian niang a keini ang tana han tih theih ang chi kha chuan hmuh tur kan nei lem lo a ni. Awle a lawmawm hle mai tichuanin thu a nawi deuh em chu kan hre chiah lo anmahni hi tlangval fel tak a ni te pawn kan lo hria tlan a hi eng kohhrana lawi nge an nia thalai lamah te A in hmang thin ni ten kan hria an lawina kohhran te sawi min lo sawi sak leh dawn em nia. An lawina kohhran tak hi Presbyterian a nia. Amah hi Presbyterian ah hian a nihna tak chu ka hre lo a. KTP ah hian active tak mai, mi tlawm ngai tak mai i thianawm khawveng pawn hetiang thianawm khawveng pa tlangval fel leh tha kan lo neih hi chu Ka han ti ve thin a ni. Chulai karah chuan a nihna kohhran a nihna hi chu han sawi dawn ila sawi sual te hlauh awm a. I chuvang chuan i kohhranah hian i engkimah hian kan entawn thianawm khawveng pawn hetianga tlangval fel thianawm khawveng han awm hi chu aw kan ti thin te zinga mi a ni. Mi fel tak a ni tih hi ka sawi thei tawk ni sela tha nge. Nia. Amah taka hi chu kan sawi ang khan a la naupang ve a, a kohhran lamah hian chuanin ni e KTP ah te khan active a ni ve mai a tih lem loh ah chuan a pa zawk a hi tunah hian eh kan kohhran pavalai hruaitu a ni a tin tunah hian eh a khawtlang lamah pawh hian helai hi Vanapa section kan tia Vanapa section ah hian leader. Ni mek lai a ni bawk a ni. Sawi ang khan tlangval fel tak a ni. Tih lai kha kan sawi belh ve hlek ni se ka chhang e. Awle, hun tha tak mai min lo pe a, kan lawm e. Khilai khi tunah hian vawiina tlangval fel tak tlana chetsualna hmun kha a nia khi khi ah lengpui road ti mai la aw silchar road te pawh aniang chu khilai khi a ni a thlang lawk a nia tian an chetsualna hmunah kan awm mek a ni tichuan helai ban khur hi an lai lai tak mai hian a pu nena ban khur an cho lai chu. Thut in chung lampang atangin leivung hi mita hmutute sawi dan chuanin ah tipper te chi tip sawm bawr velin a chhilh anga sawi a ni a tichuanin tihian helai hi ah phun chawng mel ruk a ni kan hriat thiam theih dan tur chuan khilai Zothan. Auto works atangin a kawi khat kawi hnih kawi thumna kawng thlang lama awm a ni tih kha ka lo report thar ni se a tha nge. Tin he in hi khulai tang khuan rawn sak tan a ni a tunah hian a chhawng thumna tur ban vel an buaipui vel mek ni a sawi a ni bawk a ni. A zia lo hle mai tlana inah tlangval tlana ina a kalsan tak chhung leh khat nu leh pa ah thisen zawmpui zawng zawng te kan tuarpui hle a ni tih kha kan lo sawi thar leh duh em em a ni.